Pathian thu ka chhiar anga ka chhiar zawh leh EGC Zaipawl kan sawm dawn a ni. Chanchin tha Luka ziak bung 13 chang 23 ka chhiar anga bung 13 chang 23 ka chhiar anga chang 30 ah ka chhiar leh anga chuan chanchin tha Johana ziak Bung 14 ah ka chhiar leh ang. Tin, tuin emaw a hnenah chhandamte chu tlemte em ni an nih? a ti a. Tin, ani chuan an hnenah, Kawngka zimah luh tum hram rawh u ka hrilh a che u, mi tam takin luan tum anga an lut thei si lovang. Chang 30 ah Ngai teh u, hnuhnung ber pawh hmasa ber a awm tur an awm a, hmasa ber pawh hnuhnung ber a awm tur an awm, a ti a. Chanchin tha zawna ziak bung 14 chang nga ah ka chhiar leng e. Chanchin tha zawna ziak bung 14 chang nga ah Thawmana hnenah Lalpa i kalna tur chin Kan hre lo asin. Kawng engtin nge kan hriat ang? a ti a. Isuan a hnenah, Keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Keimah kal lo chu tumah Pa hnenah an thleng ngai lo. Keimah kal lo chu tumah Pa hnenah an thleng ngai lo. Ka thu kan chhiar, kan tih rik tak hmang kan hnena inpuang Pathian hming fakin rawh se. EGC Zaipawl. Kan sawm e. thla leh a, ah mahni kawi lam Jubilee ni khan pakhat chen double nena kan tih lo tlan chhuak leh hram bawk a, an la inzawng ṭak ṭak a, ah chhan chhuah a ngai. Ruihhlo laka chhan chhuah a ngai kan awm a, chhan chhuah ka tul tih hre lo khawpin Setana hian min neihsak bawk a, khawvelah hian rawngbâwl hi a awl lo khawp mai a, Pathian thlarau bo veitu a ni a, veitu Pathian a chet loh chuan mi keini zawng mi hlawhchham sa kan ni e. Lesa inah. Tu pawh keimah a kal lo chu pa hnenah thleng lo vang. Kei hi kawng leh thu tak leh nunna chu ka ni. Keimah a kal lo chu tih kha thupuiah thlang dawn ila ka ti a. Chumi hmang chuan Pathian thu kan sawi dawn a ni. Le. Kan chhiar hmasak atang khan han tan dawn teh ang. Lal Isuain kawngka zimah chuan luh tum hram rawh u. Nimahsela mi tam takin luh an tum ang a, an lut thei si lovang, a ti a. Kawngka zim a tih hi he kan inkawngkhar zim hi ni lovin, Kawngka zim a tih chu eng nun hi nge tih chuan tho leh Krista nun chiah hi kawngka zim a ni. Chu chu khawi atangin nge kawngka zim a nih theih tih chuan nang leh keia ngaihdan, duhdan, tha tihdan hi chu a zau lutuk a. Kan duhnaah chuan van lam pawh kan duh a, lei lam pawh kan duh a, a zau lutuk a ni. Pathian kan vana han chen kan tum a, he leiah nawm chen kan tum bawk a. Van lam thil kan duh a, lei lam thil kan duh bawk a. Chuai kan duhna leh kan tumna hi chu kawngka zau a ni a, Krista rilruah a leng lo a ni. Krista rilruah a leng pha lo. Chuvangin kawngka zim a tih chu tho leh Krista Pathian duh dan chiah hi kawngka zim a ni e. Pathian rawh rawh se. Chu Pathian duh danah chuan keini duh dan a leng pha lo. Keini chak zawng, keini nuam tih zawng, keini tul tih zawng, keini pawimawh tih zawng hi Pathian tul tihna ah, rem tihna ah, Pathian rilru ah a leng lo. Chu chuan ni avangin kawngka zimah lut rawh u, a ti a ni. Chu kawngka zimah chuan lut rawh u. Nimahsela mi tam takin lu an tum anga an lut thei si lovang ti leh daih mai a. Mihring tumna ram atang chuan Lal Isua nun neih tum mah ila engti zawng mahin kan neih tumna atangin a neih theih lo. Pianthar kan tumnaah piantharna a awm lo. Thianghlim kan tumnaah hian thianghlimna kan chang dawn lo. Fel kan tumnaah felna hi kan chang dawn lo. Chumi chutiang ringawt te chu eng nge tum man a awm dawn, tum tum ve man te chu awm e ve awm tak. Tumin a awmzia nei si lo chuan engvangin nge tumin a chan dawn si lo le kan ti thei. Sawi lei la, let lei la. Isaia bung 12 chang 14 ah khan Over par zing lam fapa, engti zia nge van ata i tlak tak chu lei rilruah chuan vanah ka chho ang a, Pathian Lalsite chung lamah khian ka awm ang a, Lalthutthleng sang zawkah khian ka awm ang i tih vei nen. Nimahsela, Seol-ah Pawh thlakin i awm ta si, peih thlakin i awm ta si a ti a. Vanah khian a lo tum nasa tawh a, tumna in awmzia a nei lova leiah peih thlakin a awm a ni. Eden huanah Pathian an an lo tum a, Satan an lo ang a. Nun an lo tum a, an lo thi a. Chumi kal zel chu vawiin kan mizia a la ni a. Chu kan mizia chuan kawngka zimah chuan luh tum hram ro a tih vel leh luh tumin ṭan a la ṭhin. Chu luh tuma ṭan la ṭhina chu Eden pawn a hnawh chhuah mai khan daih vir tawn zawk zawk a, a lu leh palak a tih hlau a, a ven a kha a ni. Chu tak chu tunah hian kawngka zim a hawng a, kawngka zim chu kan hma phah a, chu kawngka zim chuan enge a tum tih chuan kan mizia kawngka zau lutuk duh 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 dun dun mizia a tih mualphona ah chiah hian kawngka zim hi kan lo chang chauh a ni e. Pathian ropui rawh se. Chu kawngka zimah chuan i ngaihdan leh i duhdan leh i thatih dan leh i duhzawng a leng tawh lo va, Lalpa duhzawngin amah ringtute taksa a hruai thin zawk a ni. Pathian ropui rawh se. Chuan duhdan kan nei alawm. I saisiaka ka inkha ka ti, nangni inthlum in ti a, nangni thlum ti ka inkha ka ti a. Kan tihdan zawn a inang lo, a ni kha tih hi keini tan a thlum a, keini thlum tih hi a ni tan a kha ve thung a ni. Chuvangin kawngka zim nun hian kan mizia a rawn bi tum a, chu kan mizia a rawn bi tum tak mai chu Pawlan nitin ka thi thin a tih tak chu a lo ni chu nun chu. Kawngka zim nun hian kawngka zau hi a rawn do a, thiamlo a rawn chantir a, chu thiamlo a rawn chantir a hringnun mizia a tlawmna ah khan, hringnun mizia a tlawmna ah khan kawngka zim a va luh tum hran pa ngai lova kawngka zim nun in min lo nei a. Kawngka zim nun kan lo chang ta a, chu kawngka zim nunah chuan kan duh dan leh kan tha tih dan anga kal kan tumna apiang hi vawinia amah ringtute chu kraws tu, thiam lo chantirtu kan lo nei thin a, thiam lo chantirtu kan lo neihnaah hian vawinia Thianghlimna hi a hranpa a va kal chiam, va intihsiak chiam, chumi kawnga va kal tum chiam a ngai lo. Mi thianghlim Krista hian kan taksa kal tangin ama duh danin kan lei taksa tlawmna hi a hruai thin zawk a ni. Pathian ropui rawh se. He thu hi mak tak a ni. Thianghlim Thianghlim Fawmkim Nun tih te kan Methodist-ah Peter-a khan kan zir a subject ah. Chu Thianghlim Fawmkim Nunah chuan kan han zir kan inzirtir a tur a ni tih hi a chhuak tlat mai a ni. Thianghlim famkim nun hian tur a nih tih hi a tum a ni lo. Thianghlim famkim nun sa hian thianghlim thei lo te min bitung a, min kheng bet a, min ti mualpho a, ama nun hi vawinia kan taksa kal tangtu ah a tang thin a ni tih hi he subject hian min zirtir a tum zawk a ni. Tak takah te chuan. Kuak fawk lo, zu in lo, sahdah zial zu lo apiang te bula awm a hrehawm. An mi chhun a na, an mi del a na. Chu chuan i avangin a nih leh kha kha nih chuan a thianghlim ang maw? Zial zu si lo, zuk leh hmuam engmah ti si lo, feeling a la na viau hi kan tam a ni. A nih leh kha ka a thianghlim ang maw? Lal Isua'n feeling a nei si lo le. Hnam tinreng teh u a ti zawk a ni. Pathian ropui rawh se. Chuvangin zial zuk loh, zu in loh, kuhva ei loh, Keini huam loh, tuibur huam loh hi thianghlimna a ni lo. Thianghlimna dik tak chu kan mizia timualphotu Pathian thu neih hi thianghlimna zawk a ni e. He Pathian thu hi i ngaihtuah ve ngai. Keini Mizo society na thianghlim tih kan khelh chiam leh a lang tlang hi kan sual chiam. Lang tlang a fihlim si, lang lo tlangah a bula awm nuam si lo, hrawn hrehawm hrep si. Lam lama lam zawh fel leh mi rel tur zawng zawng hi a awm thei a ni. Ar mawng ang mai phu ziap ziap. Thianghlim hi maw? Tak tak ah chuan keini mihring tawngna ah hian kan tawng pha lo a si. Ka sawi leh ang. Chanchin tha avangin Kawl ramah Manlia te Rengunah te rawngbawlin ka kal ve chhunah hian keimah at tawk leh mawl tawkin hnam dang sakhua te kal dan hi ka hmuh phak chinah ka chhui ve nasa a ni. Keini na Kristian nun kan sawi hian annina taka an nun chilh hi kan sawi hian a pha lo. Mahni khawi ni lo parva tuk tin chaw han pe paih te khu kan ngaihtuah thin a, aw ka in ang lo mang e, kan thianghlim tur a ni tih sei uar uar hi tak takah chuan seiru kher kengah te hian tan duh. Chauh ak lo hnai deuh sela seiru kher keng miah lo pawh tin hram duh hnam kan ni. Lai king kan han man a kheng bet ang aw ka han ti mai. Vangvat kan ke kan kai deuh tawh tawh lik teh aw han ti chho a ni. Mi in e thianghlimna an sawi lo va, an sakhua nen an kalpuina zawnah an kuta an ke an nara tho sir an seh kha duat takin an chhem tha a sin. Khawlaiah naupang te hian buhvui lehlama hetia mer khawp vel tur tawn beh ve ve hi a kawt thin a, ek khi mi buhvui laklawh zawrh zawrh te chu chil chil fai vek mai a, tin chan ve teh tling aw khi mi hian zuah a va zuar paih e aw ka tia. Keimah chhut dan heng lai vela enge buh par lak kan tiang khi khatiang kha maw ka tia. A ni, mi in khawlai an put pui a, an put an zawrh dan kha a lo dang a, milian in an lo lei a, an concrete in bangah kha kha buhvui het eh eng lo kha an lei a, ih hmun hnih ah an concrete in bangah khan an ti hian an tar a ni, an tar a kha kha chawng zawng te parva te an rawn tan thin a, an sakhua ah na nungchang te chunga that chu hi a ni. Keini zawng va hrit awh tur kan zawng reng a, kah tur, va te khuh tur, keini phuai pawh hi va te khuh hnam kan awm asin, kan ei chet chet tawh tunlai hian sawm te kan va khuh a 20 te. Hruaia pa te leh Hruaia te va te khuan ti khan Hruaia te chhung hi ka hre thin a, Hruaia pa khan a thiam khawp a, helai tui tha phai khan sawtah vau an thlam piah thingtlang chinah khan lo a, kan han veng a han an han tla rit te a han tla ih an han chhuk fel fai ta pawh ti khan pawt chu kha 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 tia an phe leng nasa mai. Kan sihhlum hmiam hmiam mai ni. Mi ten an duat a chawn pek kiar ker a keini kan rut tawp zel. Saipui pa pawh an delh khup a kam a, a delh khup ah kha a va en a, an kau a, vate 30 vel lo tlu dial mai. A kam tu pa chuan a ye si te ti per tu su hria sin maw siat na sang mawle. Miten nungcha te chunga that an chuh laiin, mihringpui te chunga that an chuh laiin, na chhawngah U Bulliana nen, Padala nen ai eng leiin hetah Hakhali khaw chungah ai eng lei tur an na chhawngah khua kan thim a riah then in kan zawng a, zange tho awmna deuh hlek a nia kawl nen an awm. Kawl te kha kan va zawt fu a, hekhiah kan rawn thleng thei nge maw tia, e thei e thei e, ya le ya le an ti. Bulliana khan a sawi a, hetah thleng mai hriat ba a ti a, e Beni kha kan han hlut zung zung a, ni la an lo tha, la phet deuh deuh kal a, ka ban la tha nia phan, sawa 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 an ti zung zung a, e khai he mite ni hi kan ni te ho, ka pate te ho tih tur khawp hian mikhual chung hian an tha tak tak a ni. Ubawi Bawnga'n ka thianpa zet tha tak tak motor chuan ka tum a, sin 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 min ti zel a, ka tha sin aw tia, chu ai chuan an zia awm deuh hlek a ni. Hnam dang sakhua chuan langtlanga keinina Kristian nun kan sawi ai mah hian an dai ril a takin an nun chil a ni. Chuvangin, keini inchhung mite chu kan lehkhalh theihna tur chuan Krista nun atang lo chuan a lehkhalh thei lo ve. Anni zawng an dai thuk a si. Hman kumah San Miaua San Pa ning te na fat nula mithi kha hmanli a thi a, sakhaw dang zawk khanin an motor in an phur hawng nal nal mai a San Miaua. Engzat in engzat nge ruang phur man kan fanu in phur man hi engzat nge kan rawn kan pek chu an ti a ngai lo a diesel man tal mawle e diesel man pawh a ngai lo hei kan rawngbâwl ve theihna ai ni e an ti a an sakuahna ah khan ti lovang phur lovang pui lovang tih khan hlau a ni dik tak chuan. Aaa, hnam dang zawk hi kan lo tuk lo zawk a ni lo maw? Kan Kristian nun sawi hian. Chuvangin Krista atang lo chuan hnam dang hi phak chi kan ni lo ve. Krista atang chiah hian kan lehkhalh thei a ni e. Pathian ropui rawh se. Pa pakhat pawh pulpit-a unau te u, Krista'n kei ka thianghlim angin nangni pawhin thianghlim tur a ni. Chuvangin kan zavai hian i thianghlim teh u. I inhauin a, i inkhing lo ang u. Pakhat leh pakhat hi i inngaih ang u, i inpumkhat ang u. Chu chu thlarau rah a ni. An nuin a ei lutuk a, tlan hawng a an chhungkaw bedding a va phur a. Ram phur phei nawl nawl a biakin a pulpit a nghat chawt mai a. Nuin a ti nge? Kan chhungkaw tan pulpit a pem thain ka hria ti. Engvang nge pulpit ah dawh theihna a tha dawnin ka hria. Nupa ka inpum khat dawnin ka hria. In lamah thlarau mi a nih theih loh a pulpit ah a sawitu nih lai hian ni a awl a nia nge nu berin pem a rawt a nih chu. Chuvangin kan sawi duh tak chu thianghlimna kan tih hi mihring atanga chhuak thianghlimna chu Lal Isuain i kut ding lai min a tih chu vaih lem hre suh se, ei mi chuan ei lo mi hmu chhin suh se a ti a. Kan ti ve thei lo a ni lo kan ti thei e. Mihring atanga chhuak tih ve theihna chu a lehlam hian a chhinchhiah thin a ni. Chaw chu Lal Isuan a phal lo, a khap a ni. Mihring atanga chhuak chuan hriat loh tak tak a awm thei lo, kan chhinchhiah ngei ngei a ni. Hmanah Tiauah Zokhawtera Butte leh U Liantea ka zirtir a, mihring a thatna sual ka sawi a, chutia ka sawi lai takin Buttea'n, Elo ngawi lawk teh. Min ti eng e? Tun ei sawi kha ka pawm khawp mai. Nizan dar thumah zu ka chak lutuk a, ka chi ri tak ngial dawn a. Liantea'n a chan ve kawl tih vawk ek veng a mi a la tih ka hria, a la in lo tih ka hria. Ka chak lutukin ka va lam a, Liantea'n ka nei lo an tih. A kawl reng alawm, ka nei lo en tih khang lah chu lo ngai reng rawh se a ti a, bulah a thu reng a. Vawk ek vek a ka khilai chawp, ka khilai chawp avanga rui mai mai na nana ka nei lo an tih chu a chak lo ang mawle a ti. Lian ten nanga mi khilai chawpin ka rui lo ang e khang lang a che. Butte ni chiah maw? Mahana chu mi a pawh chu ti zat engmah i ken lo a ka lei che kha. An ti an hial an hial a Pathian thu zir a ti loin ka insual dawn a ni. Insual tu kha thian ngai ta. A hau tak a sin aw, mihring atanga that mai chu zu in pa pawhin kan lo kawl a. Mahla khilai tawh ka theihnghilh theih miah lo, a hun a chhing thin kan kawl a ni. Chuvangin mihringah hian thianghlimna, mihring atanga chhuakah hian thianghlimna a awm lo ve. Tei hi Pathian thu engah Bible hmangin kan sawi thla bawr duh a ni. Pakhatna ni rawh se. Pahnihnaah chuan Lal Isua ti hian a sawi leh a, Hmasa si a hnunung tur an awm a, hnunung si a hmasa tur an awm a ni, a ti leh kher kher a ni. Isua tawng duh dan hi a kher mai mang e. Lal Isua thusawi tum hi a ril mang e. Sawi chhan a nei thin mang e. Hmasa si anga lang hnunung tur kan awm a, hnunung anga lang hmasa tur kan awm a ni, an tih tlat mai chu eng hi nge sawi tum ni? Hmasa anga lang sakhuana a kal, mihring tih ve lama intun din tum, mahni thil tih thata inawm tlei, Tih hlawh tum, trai hlawh tum, lam hlawh tum, khawm hlawh tum, ram atanga sakhuana a kal ngar ngar te hi hmasa anga lang ten ni. Chung mite chuan vawinia thu tak hian ngei thei lo va, Pathian thu tak hian helh tlat mai a. Bible-a Isua sawi ni si hian an helh tlat a ni. Kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni, a ti kher kher bawk si. Sakhuana mahni thil tih hmanga thiam chan tumtute chuan vawinia thutak chuan eng nge mi tum? Mihring lam thil tih lam zawng zawng kha thutak chuan min paih kha vek si a. Mihring thil tih a thiam chan tum te chuan ka kha an ngei thei lo va, zirtirna dik lo an ti a. Zirtirna dik lo an tih lai khan sakhuana pawh kal pha lo zawhmun sahmun khawlai mi mai mai a va thi har ve kan tih te hian hun hnuhnungah an hre ta daih mai a. A ngaihna an hre ta tlat mai a ni. Chu chu Mahna chuan Zumul Sahmun a mi mahni buh ru thin, mahni pawisa ru thin, chhungte pawina an rin tawh loh pa ni mahsela Pathian thu tak, Pathian thu a ngaihna hriat tlat chuan, Mahni lo ka zir rui zir rui kha a hmasa Lalpan a chantir tlat a ni. Pathian ropui rawh se. Hei kan home ah Lalpan mal a sawm a, evangelist pahnih an chhuak a, pakhat a senior zawk chu a vawi khat ran awmna ah tui chawng a, Rikhodara kalpui kan tum a. Kalpui tura ka tih te a insiam laiin a lo chhuak zeuh a, khutah center mawng lama put thla kha ka hmu ru a. E saw saw ka ti nge an an hre lo a mi ka ti ka um zui a. Center mawng hle ah ka zu um phah a, Sinlut luin a lo dal a, Sinlut lu kha tian lo nawr nasa ni ka nu thlan ah ka kal dawn a tia. Ka zu um phah ka zu man bet a khawiah ngei kal dawn a ngei ti lo ka rawh ka tia kut an ka man sak a ban a la tang ka inpawt. Ka nu thlan a ka kal dawn alawm a ti a, i nu thlan hetah a awm lo, a awm alawm, mahnia pawh nu pakhatin min hrilh alawm, Thanglukah khuan a awm a ni a ti a, e awm lo, ram palakah ka inpawt tak tak mai a, helaiah midangin mi rawn um zui a, tichuan mi rawn pawhpui ta, ka inpawt chho ta. Riah chuan kan kalpui ta chuan kar khat doctor in min enkawl sek a, dam ta a. Chumi hnuah aah thla thum ṭam a nih lai khan thla thum hnuah a han haw chho a, lo kal leh tumin a awm a. Aah Ṭopuia, Ṭopui avangin a rawn kal lawk thei lo a, thla tel, thla li, thla nga ngawr a. Chuti lai chuan a nupui a chhungten an ngaih loh an ṭhen sak a. Chumi tuarna lutukin a sei piat a in leh a, a fe in a fe a, a ka lei na dem a, a chhungte hnenah ran thlah rawh u, ran kalpui hram rawh u, chhan dan kawng a la awm ang, a boral hmain chhan dan kawng a awm ang ka ti a, a rawn ngai ka ka chah kha rawn ngai pawimawh a nu in a rawn kalpui a. Chawlhkar nih chhung thlawt mai. Zu kan pe chho a muttuina nen chutianga kan enkawl hnuah a dam ta a. Chuta tang chuan kan inchhawr chho leh a, tikhanin centre-ah kum khat leh thla thum a awm a. Chumi hnuah Mizoramah a zu kal a, a unaute Pathian thu at a buai a buai avang a unauten nang hi a Pathian thu an sawi teh, i thusawi hi ngaihthlak kan chak mai an ti a. Thu an sawi tir a, an sawi chu Aa kei nang hi rawngbâwl tura Lalpa ko che ni ngei ang an ti a, unauten thu an sawi an sawi tir a. A rawn haw chho a, hetah ka awm lo changin nang ding rawh ding rawh ka ti a, ka din tir a tikhan a tawpah chuan haw chho tawh la, nangmah a kut leh ke a din dan te ngaihtuah la ka ti a, ka haw chho tir a. Khampatah khitah thian zaho a intel tual a, Home Crusade kan tih te, thian zaho camp kan tih te a ti chho a ti chho a, tunah chuan amahin camping a bei chho zak zak tawh mai a, tun tum Rikhodara pawh khan vawi hi a sang man a ni. Tun tumah hetah centre ah kar khat lo a, pakhat a junior zawk awm te nen an chin hretu ten an la ring tak tak lo va. Ring tak tak lo mahse anni'n hmuh leh chan an nei a, sawi lo leh puang lovin an awm thei tlat lo a ni. Pathian ropui rawh se. Chuvangin hnunung sia hmasa tur an awm a ni. Hmasa sia hnunung tur hi an awm a ni. Tih Lal Isua thusawi hi tunah hian a thleng dik tak meuh a ni. He tunlaiin hei chawlhkar sarih vel kan zawn chho a rawngbawltu kan zawn chho map map mai a tun kar hi kan chawl chauh a ni. A kan camper lut thar te chu lut tharin awm se a lo awm tawh te chuan Pathian thu an ngaithla kham thei lo a. Lei danah chuan aw tih tur a nih laiin heng mite tan Pathianin kawng a la hawng te. Pathianin a khawngaihna tha a la zar te hi Pathian khawngaihna hi a va han fawmkim tak meuh em? Pathian ropui rawh se. Thi mai atana kan hual nawksak mai mai hei zawng boral mai se tia kan hual hi a hmasa Lalpan a dah tlat a ni. Vawinia in a tha nia inhria, fel ni inhria, sual bul zir awm a inngai tawh lo. Rul chuan tih chanchin ngaithla tawk a inngai tawh lo. Chu ai step sang deuh kai awm a inngai te. Mi tam tak sakhua neihna a thlun. Kum sawmsai thlun. Hma lama pen khat pen thei, hnung lama pen khat pen thei. Kum 60 lamah a khai diat an hlip sak a, I duh tawkin tla rawh, i duh tawkin kal fal rawh, i duh duhna kal rawh tih zalen an pe a. Kum 60 ah a khai diat an hlip vek tawh hnuah a kalsawn thei tlat lo. Hma lamah pen khat, hnung lamah pen khat bawk kum sawm chhunga a lo tih thin tih than bawk kha kalpui leh thin a. Phuartu a nei lo nan a thisen a than nan a, kum sawm thu kum sawm chhung tih thin tih thana a tih dan tho tho kha Kristian nun a maw tia chu chu a thlah thei tlat lo a ni kha sai khan. Vawinia sakhaw miten kan tih thin tih than tam tak zu leh sa kan ti lo. Lamtlang suala ka fawn lo tih avanga ting anga ka inhriatna mai khai diat hi Pathian thu tak avanga sah chah tih mual pho hi va ngai tak em? Hei hian hmuh lo lamah min phuar bet a ni. Min phuar bet tak meuh a ni. Kan kal thui tawlh tawlh a, Pathian thu chakna hi a dai tulh tulh a, Pathian thu ngaihthlak chakna hi a rem tulh tulh a, Pathian thu ti ti duhna hi a zawi tulh tulh te hi a nih dan tur an ni chu le. Mi Pathian thuin a neih chuan a kal thui tulh tulh a, Pathian thu hi a kham lo tulh tulh zawk a lo ni thin ngai. Engatinge kan ramin kan kohhranin thu tak hi kan kham thin le? Thu tak hi engatinge kan nawl chan a chan tak le? Tih te hi ka ngaihtuah chho a. Sawi leh thin a kan huaisi lian ngat phei chu thu tak avanga ding hi a ni. Mahni conference-ah Evangelist an rawih leh chuan kha ka chuan chungchang kan ngaihtuah ang tih conference thu chhuak a lo thleng a. Tahan-ah Runlinga tenah kan thingtlang Falam district-a thu tak kan duh pastor leh upa te an thu khawm a. Chutiang a nih chuan keini Falam district chu kan ni thei dawn lo, chutiang conference thuang chuan an ti a, thuru kan nei a. Chumi atang chuan a lo kal zel a, Haibuala TMEF ruaipui kan dawng dawn a, chu pawh chu mi khap an tum a, Reverend Laithanga'n keimah ka khan ange a ti a, chumi avanga ruaipui pawh nei thei lo. A kal zel a, inneih chuan tih a Jisu duhna a lo chhuak zel a, chutiang a nia Evangelist te kal tanga Lalpa harhna kan chan a ni si a, chutianga min khap chuan a ni thei lo tiin, Methodist atanga chhuah kan lo rel a, chutah in 20 an awm thei chuan tia hming list la zinga mi ka ni. Chutiang ziranga tinge thu tak hi kan Wesleyan hian a dik tak chuan kan ngaihna hi a va rem sawt em kei chu ka ti a ni. Chuan sakhuana hian kan ram hi mi awp hlum, kan kohhran hi mi awp hlum hlum hi a tum a. Chung zawng zawng chu he Pathian thu tak hian mi phelh sak zel hi a tum a ni e. Pathian ropui rawh se. A zu hmun sahmun atanga va teh chuan sakhuana chu tha tak a ni. Mahse thu tak atanga teh chuan sakhuana in Pathian a hlat zawk. Sakhua hian Pathian a hlat. Chuangin tunlaiah Bible pawh en ta ila, Pathian tana tangkai, Pathian do zawnga tangkai hi awm asin. Pathian do zawnga tangkai hi awm asin. Chu chu Bible-ah thuah hian nge kan hmuh Petera? Isua tan tangkai a tum em em a, Isua tana tangkai a tumna kha Isua dona a ni tih a fiah pha miah lo. Zirtirtu nang em in ke sil te chu ni lo keimah ka ke i ke ka lo sil ang e a ti a. Isua in Peter i ke ka sil lo chuan vanramah chan reng a nei lo vang. Isua tana tangkaina kha Isua a dona a ni. Pathian do zawnga tangkai hi awm Sawlan Amalek ral ava dona khan A thau thau a tha tha, Lalpa tana inthawina ah a ti a, a thau thau a tha tha, Pathian thu chuan vit hlum vek rawh a tih laiin Lalpa tana tiin inthawina atan a thau thau a tha tha kha a that phal lo va, Lalpa tan tiin a hawn tlat a ni. Chuvangin Pathian do zawng atang kai hi awm asin. Pathian do zawnga inpek hi awm asin. Te hi thu tak eng atang lo chuan kan hmel hriat tak tak thei lo va. I thihna pianga ka thi a, Peter nangin ar vawi thum a kuan lo, Jerusalem ar vawi thum a kuan kan mi pha tak. A intihuai telin Isua nung zui zawh a tum tehlul nen. A intiam zung zungna kha Isua tana hnuk a ni. Isua tana kham awm a ni. Mihring lam atanga ka inpekna hi a ropui e. A ropui a marawh chu mihring atanga ka inpekna hi Lalpa tana kham awm a hnawksak a ni. Tih hi Pathian thu chhuak a ni bawk si. Chu tak chu vawinia sakhaw miten an ei thei tawh lo va. Sakhaw mite tan bengchheng a ni a, thu lawmawm lo a tang ta daih mai a. Vawinia sakhaw mi ni lo Sumun Samuna mite, Pathian hre lo te chuan Kha thu khan dawng ta a, dawngtute na nana chu Pathian thu in neih hun a nei thin a ni e. Pathian lo pui rawh se. Zirtirtu i kalna tur chin kan hre si lo va maw? I kalna tur kawng chin kan va hre lo em? Engtinge kan kal ve ang? tiin a zawt ta a, Philipa chuan. Lal Isuain a, Kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni. Kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni. Kalna tur kawng a dap a dap lai leh kalna tur kawng a hriat loh laiin Isuain a kawh hmuh a, Kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni, a ti a, thlarau lam tawng a ni a. Thlanmual beng atang chuan hriat a har viau ang. Thlanmual beng atanga hriat theih dan tawk chu Lal Isua'n kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni a ti avang Isua kan kal tur a ni tiin thlanmual beng chuan chu chuti chuan a lo la ta hleuh mai a. Nghet takin i ding ang la a pawm kha nghet tak nghet taka ding turin ka infuih a ni. Nghet taka din hi mihringin kan thin lo. Ka sawi fo thin nuih reng hi a tha kan thin chuang lo. Thinrim reng hi a tha lo tih kan hria a, hre chung chung hian kan thinrim leh thin. Nghat taka din hi a tha tih kan hria kan thin chuang lo. Tlin lo tih reng a mi kan tan dawn, tan dawn vang a ni lo, i tan i tang dawn lo chu khan i tlin chuang lo. Tun kar chhunga vawi khat tal dawn sawi lo turin hei sum teh. Tun kar chhunga vawi khat tal bik reng lo turin vawi khat chauh pawh reng lo turin tang teh i tlin ang ngawt che. Nu hoin an awm khawm tek tek a hriin en a, saw pa sawm tir tan leh chu agenda thui duh ngawt a si. Nu ho hriin en hma kal hian ka hu phurh zawng tak a chhuak hmasa sa man hi rawn a ka ngaihtuah thin. Thlanmual beng atang chuan hriat a thutak kan tih hi hmel hriat a har mang e. Kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni. Chuan Lal Isua'n kawng leh thutak leh nunna tih avangin Isua hian kan kal tur a ni, Isua kan ding tur a ni, Lal Isua kan cheng tur a ni tiin Khanmual beng atang chuan chuti chuan kan la tlat mai a. Mahse Isua'n kei hi kawng leh thutak leh nunna ka ni a tih a khan tur a ni tih a kep lo ve. Thutak chuan. Enge a tum? Isua kawnga kal tur chuan enge pawimawh hmasa? Johana buk 15 changa Lal Isua'n keimah lovin engmah in ti thei si lo. Petera'n i thlenna apiang kan thlen ve si, chutiang a tih ziah te chu Galili dili va thleng a kan thleng ve tho a. Thlalera min hruai mipui kan thleng ve thei thu a chuti lai a, keimah lo in engmah in ti thei si lo ti sek te chu a i phun chiar e a, han ti chhin teh se ka ti a ni. Ani chuan Isuan an ti nge tiang, Peter chuti chuan i ti dawn a maw? Ka hnen i thlen theihna hi i thisen lungphu kha keimah tih phu ka sin. A phu thei zawng zawng kha ti chawl ta ila. Ai kal kalin an kal dawn teh le tih se Petera'n enge sawi tawng ka ti. Chuvangin kan ti ve thei tih hi hriat loh vang a ni. Lal Isua'n keimah lo in engmah in ti thei si lo. A chu chu dah tha ila kha chu pianthar hma a ni. Pianthar hnuah amah nen chuan engkim tih theihna kan nei a ti lo, amah nen chuan kan ti thei lam kan ti leh a. Ani chuan amah in nge tia nangmah in tih zawhna lo kal leh se engtin nge i chhan ang? Nangmah lo sawm nga, ani lo sawm nga in i inpawng dawn em ni? Nangmah nen cheng za turin, ani sawm nga keini sawm nga cheng za turin tih hi a mi ni ang? Ni lo ve. Amah leh chuan engkim tih theihna kan nei. Bible-a ziak alawm Paula tawngkam ngei a ni. Amah nen chuan engkim tih theihna kan nei lo. A nih leh amah in nge tia nangmah in tih lo zawhna lo kal leh se tia kan chhan ang le. Amah nen amah pawh a ni tho a, keimah pawh ka ni tho a, i tih a ni leh ang a, chu chu Bible thu a ni lo. Bible thu dik tak chu thawnkhat Korinth bung 15 chang sawm 11 20 ah a sawi a, Paula'n midangte ai ka thawhrim zawk zia hi ni mahse keima'n ka thawk ka ti lo, Pathian khawngaihna ka hnena awm a khan a thawk zawk a ni a ti daih. Pathian rawng rawh se. Philippi bung ni chang 13 ah, Amah lo zawng a tih tum tu leh bei tura nangmah nia thawktu chu Pathian a ni a ti. Ani chuan amah nen chuan engkim tih theihna kan nei tih lai kha tun nge thawk ta ang? A thawktu tu nge ni ang? Ti ta ila Lalpa tho tho kha ngai ta a nih chu. Pathian ropui rawh se. A tel ve phet hi thu takin a duh lo. Nang leh kei hi min open lo, kawng min hawng lo, min khar. A khar te chhui tawp a te hnenah thu tak hi a nung a. Chu thu tak nunga chuan ringtu taksa a hruai a. Aman tuna tih leh tha a tihna ang angah a ringtute hi min hruai thin a. Ringtute hruai thin chu a kawnga kal hi kan lo ni reng zawk a ni e. Pathian ropui rawh se. Kan Pathianin min hruai zel thin, hruai zel thin tu kan lo nei alawm le. Min hruaitu hi tu nge? Thu tak a ni. Thu takin min hruai chuan thu tak kawngah kan lo kal reng hi a lo ni e. Pathian ropui rawh se. A hranpa thu tak kawnga kal tum duh suh, i thlin chuang lovang. Thu takin min hruai a, thu takin min hruai vel leh thu tak kawng hi kan kawng a lo ni reng mai. Motor-in Tahan lam min panpui a, Pawngmawhka-in min panpui a, Pawngmawhka chhungah kan chuang a, driver-in a khalh a, thu chungin Tahan min panpui a, eng nen ngei lo kal tih min zawt a, Pawngmawhka nen kan ti a ni. A nih leh nangmah nge ran kal a pawngmawhka, pawngmawhka in nge lei rak zawk nangmah i tih zawhna awm leh zel se. Pu Hrangmana dan taka Kawl tawngah ni far fem tak hi entir nge an tih tiang deuh hekin a zawt kher mai thei sin. Lai king lawn mek pawh thlak hi Kawl tawng entir nge an tih kher. Ti kher mai kher kher ila. Pawngmo kai kal chung khan pawngmo kai nge lei rap a nangmah tih min zawt leh se pawngmo kai ti a ngai ang. A ni leh ta a ni rawn thleng thei tho si a tu chakna in nge pawngmo ka chakna in thu takin min hruai a thu tak min hruai hruaina kha kan kawng chu ni zel dawn a ni e. Pathian ropui rawh se. Chu thu tak chuan he lei atang hian van lam hi tunah hi min panpui mek a ni. Van kawng kan pan mek a ni. Mitthi kan vui dawnah pawn va ah khami kan pan mek a ni. Kan hriat tawh lo zel sak ngun tel tih hla kan sa thin kha. Thu tak chuan van lam min panpui. Harna hla khan Krista kawng zawh teh u, chaw lovin kal zel rawh u. Lalpan hma a hruai e. Chuvangin he thu tak hian a tak lo zawng hi a kheng bet a, a ti mualpho a, a ching ral a, engmah lo zirua min dah a. Engmah lo zirua min dahna ah hian keimah keimah sual leh ramhuai zawn Mose tawngka buaina ramhuai chawhpawlh hlak hlak hi tih mualpho in a awm a. Chutianga tih mualpho a ti mualpho tu ah chuan a ringtute thlarau nun rilru taksa a rawn nei let a. Chu kan thlarau rilru taksa nei let tu chuan. Ringtu taksa hi rawngbawlna taksa tan he leiah hian a la chelh ding zawk a ni e. Chu chu thutakin min hruai a, chu thutak chu thlarau bo veitu a ni a, inkhawm tul titu hi thutak a nih chuan thutakin inkhawm kawng min hruai thin chuan ka inkhawm hi ka chhuang thei lo. Ka inkhawm avangin inkhawm lo te ka hmusit thei lo, thutak min hruaitu avanga inkhawm ka nih chuan min hruaitu thutak hi rawng min bawl tirtu a nih chuan ka rawng bawl hi ka chapu ka chapo pui thei lo ve, min hruaitu thutak a nih tlat chuan nangmah i nih chuan i chapo leh dawn, i thil tih chhuang leh dawn, thutakin min hruai chuan kan chapo thei lo ve. Avang leh chan chu min hruaitu amah a ni, min khawmtirtu amah a ni, min taitirtu amah a nih avangin chhuan tur kan nei tlat lo a ni. Pathian ropui rawh se. Chuan thutak kawng hi chu aw, kan kohhran hian hei hi khaw u i buaipui leh u mial. He kawng tho tho hi buaipui leh u mial. Chu kawng dang nia kan hriat chu a tawp mah e, mai mu chhip pawh a ral tawh, kel kang dak pawh a zo tawh. He thu tak atang chiah hian thil tih theihna a chhuak a ni e, Pathian ropui rawh se. Otherwise hian i kal leng lutuk a, hmeichhe leng lei leng mai, mi dang dang mamawh, party lawr. Harna dang dang hi kan tia. Rei a daih lo. He thu tak hi chu a kal dawn chauh a, mi mu te hian a dawn chauh a ni e. Kan chan lo vang kan ngah kan ti mai mai. A changtu te chhungril ah nga si. Vawinia pawh ka sawi. Ṭeu ngawl fei hei hma heta te ho a ka beih lai khan hma heta na ka thleng a. Kohhran in an rawih, Kohhran lawm zawng sawi chi, thil pek, thil hlan sawma pakhat sawi chi, Tuithing Lalhmuaka, Pu Lalhmuaka lo chhuak a, kei nen chuan inthau tak an ni. Ani Kohhran an rawih vut vut a, kei chu Tiau khawlai mi ho, chhungte duh loh ho, Uitkhawm a, cheng sang khatin An in tur ka lei sak a, ka thlem a, i kem dawn ni chuan um khat pawh ka lei mai ang, um ni pawh ka lei mai ang tiin camper ka inhip chawp a ni. Ani chu program chawpah, kohhran program ah a sawi dup dup mai a, thlai chi pawh do nasa, hma nghet a paih val a en teh, mi rawngbâwl te chu nuai 12 leh India sing chu min kawl tir ran mai si. Nang i hawn dawn fate chi khup man pawh hawn tur i nei lo hi. Rawngbawl tlang theuh theuh le min ti a, ni rawh se ka ti. A lo kal chho zel, a lo kal chho zel a, fate chi thlum mawlna tur pawh a nei lo a kha. Vawi kher hian Lalpan rawngbawlna chawl lo min la pe a ni e. Pathian ropui rawh se. A tir a te hle mahsela a rei tulh tulh a thawmna dawn chauh a ni. Lalhmuaka kha le. A thawm kan hriat lohna rei tawh. A hun laiin ka in ka inlar hlaih khawp mai. Ani chu kohhran rawih ngat a ni, kei chu kohhran in min ruai lo. Daikil kar a mite a ni, kan chan tawk ni. Malsawmna pawh a ni ber lo ve. Malsawmna dawng miah lo hian Lalpan tun thleng min la hruai thei tlat a ni. Pathian ropui rawh se. Aaa, thu tak hi a lo awm a ni. Thu tak hi a lo tak chiang a ni. Awm a tawngtai, Aw Lalpa, nangmah Lalpa tiang deuh. Thu tak hi a lo awm a ni. Hruaitu hi kan nei a ni. Chhungrilah luahtu hi kan nei a ni. Khalhtu, mawngtu hi chu kan nei a ni. Manusuin pa damdawi Fentir khawi pa kha vawinia ti nge rawngbawl tul ti chiam ta kan rel ak ta khi le. Kawl hi chu awm a ni. Kan chhungah nung hi chu awm alawm le. Tak. Takah tuna kan hma te kan hna te hi e ka u leh ka nau ka thisen zawmpui tih awm chuang lo. Bi i siam kawi hrang te ka kham ve thin. A sial fun khat um sarih a chhuah nu ber leh kan teh ngat ngat mai ni. A rim lah chu nar a vir tha khawp a. A sial te chu kutah han ti hul a hul phak nghal a ni. Bi khawih reng te ka kham ve thin. Mi inkhawm ip te min present a pi i fun pai nan ka hmang a, kaih lo tak a ni. A chutah a vawikhat lutna te chu an rawn thlahrung a, an rawn ngai tlawm a, vawikhatna pass lo va chhuak a va accident leh te rawn lut leh pawh chu ngal tak an ni. Maw maw maw! Nute ngen takin an ngen ni. Ka beng tawlh nang a ti mai la ka beng phal chuang lo leh thin. A va hau tak thei a aw. Chhung a nung a awm lo chuan mihring atang chuan kin chi a ni lo ve. Mahnia kan mi tlan chhuak pawh pawh a tlan chhuah lai nem a te lawm bawm a lo va kar chhia. Kan zum an a, ah kan member te chuan vuak hem an chak khawp mai a. A chet dan kha awm ang lo tuk a thian te pawh ti mual pho a ni. Hem hlak kha chu a phu a ni. Hem lovang. Ah kai diat khan double in thung bula a tawk e. Tlan chhuak lo turin veng nghet ila tawk. Thlak vak vak hi sual kan va fuh chuang lo. Sual ina hmanrua hi a rethei mai mai sual tak kha kan va fuh chuang lo. Vuak ka phal lo va. A chhuak leh tho tho sia pawi tak a ni. Lo vuak hrep tak tur a. A pa lah chuan ka pu Ziakhal siseh la maw nan kei ah chun na fa leh ah ruat aw na fa ngai ngai ruat aw a ngal kha vaw tliak a tak si mai. Hei hman tumin kan la veh zel a. Tun tum pawh an thianpa a tui chawng lai sen denin a ni khaidiat kan thlung sia sharing an neih laiin an thlung nghet ve tawk in hriat avangin ngaih tha a lo inphelh thei khawp hian e phelh thei khawp piah lamah a thianpa ip tui chawng lai ip kha lo zen sak a India zasarih a lo lak sak a. Chu lo pawh thil dang bo hi a lawm ang. Van tlangah pawh thil bo a awm an tih hi kan ti tah kan tlan chhuah pa kha ni ngei ngei ang an ti a ni. A ka man ila kan sit nawn a ngai dawn. Ka khawngaih zel a ti lovang, khawngaih zel, khawngaih zel a. Kan tlan chhuak tak tak chu e rilru chu a na duh a ni. Zokawtara an na chhawkna ang chi a sang si a, damdawi zuarna zawng min pe phal lo va. A then te lah zu zu rui tawng tukin zinga tlan chhuak phei chu bawng hur ang mai a sen tur tawh mai a. A rui chang chhiat laia awi a kal thei tawk an zawn a nia, a ke zeng a sawn thei tawk a, a tawin a tawi a ni ber mai. A fit te kan zuang chhuak leh chu eh umzuia tlang tu bo a va sut hi chak lo. Mahse khang zawng zawng la ngaidam fo tu chu Lalpa thu tak hi ni tlat a ni. Pathian ropui rawh se. Uvala te chuan a dawh thei lo a ni. A dawh seng lo a ni. Tlan chhuak a la ni hual tak tak mai chu. Khulai ka thleng a, kan nu Zokhawthara inneih a unaute inneih hmang tur pawh kalpui lawk thei loin World Bank Road a ka chhopui a Melbuk ah hi mi kai a chhuak in kan ti khilai a kan nupa in kan lo chang chhuah tir nei lo kan tlan thla leh khalai tak chuan man ila rethei ngawt a a kan lo chuan ka khawih hrep ang ka tih pawh hi a hun a lo khen a e. A khawih tak tak theih lo reng reng engvang nge? Thu takin min nei alawm le. Pathian ropui rawh se. Ka rilru leh ka ngaihtuah leh ka thinchhiat nei chuan suasam hi ka chak thei khawp mai. Mahse thu taka chuan ka ti tur a ni lo, ka ti tur a ni lo tia chhungrila nung hi kan kawl a ni e. Pathian ropui rawh se. Engah nge kan awih lo le? Engah nge ka inpawmpui thin lo le? Ti lutuk min ti thin le? Chuvangin kei pawn ka thlan kawng a ni lo ve. Min thlangtu, Zawla bung 15 chang 16 ah nangni min thlang aw keimah ka thlang zawk cheu a ni. Min thlangtu kawng hi min thlangtu in min zawhpui zawk a ni e. Pathian ropui rawh se. A kawng min zawhpui a ni. A kawngah min hruai a ni. Ama kawng chu eng kawng nge? Boral mekte chhanchhuahna kawng hi a kawng a ni e. Thi mai turte chhanchhuah hi Pathian kawng a ni e. Maw? Hre ve lo ten an hriat theihna tura an mel chanchin tha hril hi thutak kawng chu a lo ni e. Chu kawnga kal te chu Isua nena kal hi kan lo ni reng mai a ni, Lalpan a hruai te chu tih hi a kawng awmzia kan hria si lo. Engtinge kan kal ang a tih lai khan Isua'n kawng dik tak hi lo kawh hmuh a. Kawng dik neitu hian, kawng dik tak neitu hian min nei a, min neitu hian a kawngah min lo hruai a, chu chu thutak kawng hi lo ni reng mai. A thu kan sawi kan zat a, Lalpa malsawm rawh se.